Mizoram Bar Association Sport kung sang ni som ni pani la tura champion tour Blue Tigers te in zavai no support ve ula champion lom na apo thir pu zong zong de som ngal fekin ye ole voina chuan thupoi mo tak mai Christian te na kan sia chak em chin kan Christian Bible changa an remove tak dei mai Book of Enoch chunga khan eng thu chi ange lawin ziak ti le kati khopa pathian mi man anung chunga wana swai chho hial Enoch-a Lehkhabu zia raupui tak mai kha engwanga Bible changa remove ta dei mai nge ani chungchang hi kan ching le thaumia mia mai don ani kum zabi som pakwana lai borvela Bible lo to chin nima sela tun nuwa Bible mu turom talo tu nei tu ten Bible changa an remove tak zinga hian Lehkhabu thatak tak sompali zet mai alo to china chungte chu Esdras pakhatna Esdras panina The Book of Tobit The Book of Susanna Edition of Esther The Book of Judith Wisdom of Solomon Ecclesiasticus Baruch The Epistle of Jeremiah The Prayer of Azariah Bel and the Dragon Prayer of Manasseh Book of Enoch Book of Jubilees Gospel of Philip le Gospel of Mary tehi anya heng Lehkhabu ro pui tak tak sompali Bible changa an remove tak zinga hian tuna kan Bible la chuang kal mai Genesis bunga chang som ni pakhata changa chang som ni palia amingin zia Enoch-a Lehkhabu zia an remove tak hi alangsar ta ber maya heng Lehkhabu chunga thuom le Genesis a thuom te hian inzul na riaw an nei le ngala Genesis bungruk chang khata changa chang li kan en chuan tin heti hi ni a leichunga mishing an puna fanuti an no nei hlom chuan athian fapa te chuan mishing fanute chu mel thatakin an hua ti chuan an du zonga piang chu nupuya an nei ta china ti chuan lalpa chuan katharau chuan mishing chu kum khwa in abai reng lawang an ni chu ti sa an ni sia nima sela kum zale kum som ni chu an ladamang atia chung lai chuan milian ho chu le ya hian an oma chumi hnuwa po pathian fapa ten mishing fanu te chuan pola an laka fa ti an nei thin hun lai khan anom boka chung te chu ma sanga mi chak mi ming thang tak te kha an ni tin Genesis a hian alo chuang kal maya aom za chu milian kan ti ho te hi thon thu mai ni lovin ma sang kan mishing ma sa te hun lai khan an lo om dei to tina ni chu kan Bible man lai me ka hi chuan ma sang khovel milian ho chan chin le fallen angels ho chung chang po injak ve bok ma se Enoch-a Lehkhabu chung injak ang em a chip chiar chuan mu tur a om lavani Enoch hi kan Bible hian a fak khop maya Genesis bunga chang som ni pakhata changa chang som ni panga kan chiar chuan tin Enoch chuan kum som rukle kum nga ani in fapa Methusela anaya tin Methusela nei hnu chuan Enoch chu kum zathum chung zong pathian nen an leng dun china fanule fapa te an nei hloma ti chuan Enoch dam chung zong zong chu kum zathum le kum som rukle kum nga nia tin Enoch chu pathian nen an leng dun china tin aom talawa pathianin alabauta ni ti in kan Bible man lai me ka hian a chuang kal maya heti khopa pathian ni man pathian ne na leng dun chin anung chunga wana swai chho hial Enoch-a Lehkhabu Bible changa an pei chwa tak chunga hian eng chi ange molawin jak reng le ti chu in hantar lang taila Genesis a hi chuan fallen angels ho thil rel dan le million ho lo pian chwa dan hi thui tak asoi velawa nima sela Enoch-a Lehkhabu hi chuan azia kim chang khop mai Enoch-a Lehkhabu bungruk na chuan ti hian en ziaka tin chuti hun na ya mishing fapa ti an lawin thla pun zel lai chuan an jing atang chuan fanu mel thatak tak an lo piang ta hloma van tir kau vanjam fapa te chuan an lo hmu a an it ta a an va bia a ho mishing fanu ta jing atang khwan
kan nu pui tur theu I thangang u keima ni pualin fa ti na yang u ti in chu tiang thil rot tu zinga van tir kau how to ber semya za chuan van tir kau dang hau zinga chuan in ti le du tak tak si lawanga ka hlau thong ani in ti le du tak tak si lo chuan he swalian tak wang hian keima chavin shemna kama chandon bik sia atia an zawai chuan ti hian an changa kan zawai in chia kan chamanga he kan ruam manna ti dang lamemo in lam le ta piang chu an chedongin omsela he kan thil ti tum hi kan ti hloting nge nge turani ti in an soi khom ta ti chuan an zawai chuan chia an chamta an che cham chuan a phwar khom ta vek mai ne chung mi te zong zong chu an zawai in van tir kau zan hi lai an nia harmon tlang sang ber rdis muna chuan an chukta he mun hi harmon ti in an vota a zia chu mun ser ti na ni ti chuan an ma ni tan theu nupuyan thlanga amal te te in nupuyan nei ta diat diat loma ti chuan mishing tele van tir kau te chu anin ompol ta noi noi mai ne van tir kau te chuan doi lam thil te doi hla cham pual dan te an zir tira heng ba ka hian thingkung le azung tan dan te man dan te an zir tir zela an nu pui te chuan nawan lo pa ya million pui pui an shing ta chung million te chu tong za thum lai sang te an nia heng te hian rim ta ka mishing tho chwa sa an ai zo duak duaka mishing ten an chom dol thei lo thlengin ta chuan million te chu mishing melma an lo ni ta mishing te chop chop chuan ayan tum ta zela chu mai baka savate ramsate bokwak chi te sanga te chu an ti hluma an ma ni ngei po chu an sa an nei saka thisen alwang zai zuya an ma ni thisen ngei po chu an in ta bor bor mai china ti chuan azazela chuan mishing te chu ngun nam le chem mandan te holian le om phom mandan te azirtira thil chen khat man changkai dan le kut them thiam thil te ngun bun te in cheina tlero mandan te mit le mit tang cheidan te ashila lunglu chi sang sang ludan te rong chi sang sang mandan te nen khovel chu alodang lam zo ta vek maya ta chuan swalna lo punga mishing te chu du amna a an kha chho ba ka mipat mai chiat na lama inti borban na sa tak nen mitin rengin nun kong dik an pen san ta hloma an kong te chu an ti bol hlo zo ta vek maya eme zara ka chuan doi hla cham pawal dan te azirtira armaro san doi su dan azirtir boka bar khwelan ar season sin le anom na mun ashil boka boka be elan in mga thil lo thleng tur shat lockdown alo zirtir boka tame elan ar si tele mishing te in kung ka idan alo zirtir ve thunga azradel chuan thakal kong le chedvel dan alo zirtir ve bokani hun alo rei tak zel nuwa chuan million pui pui te chuan rim taka mishing tho chwa sa chon ai zo duak duak china wangin an chom dol thei ta reng bik lova chuta chang chuan mishing le million haute chu melma an lo chang zo ta mishing te nun phung pa ngai ti chiat vek ani wang chuan leimi te chu na sa takin an ruma an o chuan vanram a thleng ta hiala ti chuan van tir kau thiang hlim Mikael Gabriel Surya le Uria te chuan vanram tang chuan an lo thira ti sen luang zai zui te le swalna le inpong din na sa tak an zuk mua lei thil thleng chu lelpa hne na chuan shirin lei chuk tha van tir kau te chuan vanram thuruk zong zong chu lei mishing te hne na an puan za thu te chu an shilta ti chuan ti hian an zota lalpa heng thil zong zong lo thlen ma po khan engkim i shevek to tuna ngei po hian kan chung chang hi i she chiang ema ma se kan hne na eng thu ma i soi si lo hemi chung chang ching fel tur hian enge kan ti tur min shil ta che ti in an zota chung nung bera rau pui bera le mithiang hlima chu atong chuak veta lemeka fa panhe na chuan ti hian in zui donya ka ming chalin ti hian in zui turani
biru ro top na chu alo thleng don ta e khovel pum pui hi ti chiat ani don sia lei pum pui chimpil turin tui lo le don ani a chung om te nen lam ti chiat vek an ni ang tin chungnung bera chuan van tir ko swal ho chu an to phuna shem dan tur amal te te in a soiboka he Enoch-a Lehkhabu lan dan hi chuan tuilet ma a mishing ho swal chana khan van tir ko swal ho apu ni in a shiatani heng agil swal fallen angels ho hi Enoch-a Lehkhabu a kha chuan khovel to phuna shem tu ni in shaman ni dan tur po anzia kim jang le a chu tiang ani chuan vanjama chhole to lovin hela ya hian khoimolai taka an omve ti na ni thei mai ngem hemi chungchang chui tu IDE Thomas Peichuan heng fallen angels ho hi tu dang ni lovin alien kan ti te hi ania alien ang takin mishing an ruk baw soitur aum le zeu zeu china wangin fallen angels ho hi he kan che na khovel khoimolai taka hian an la om ve reng ti an tirani an ti bokani Enoch-a Lehkhabu in za zel dan chuan Enoch hi heng fallen angels ho boy lai po hian laya hian a om ve renga van tir kaule mishing te in kara palai na thogin boina sang sangin khovela chim lain vana voini lai alon chau thu zalan ani boka zan khat chu tui taka muthil lain anena angil pakhat alokala thu pe in vana chuan arwala kal turin antia te chuan van tir ko pani te chuan anchela vanjam an fan puya angil hau chena paradise ate misol hau shemna hmuna te an kalpuya magdaw mayin paradise le mishing shemna hmun hi ain hlat lo hle thu azia kani van tir ko hau chuan Enoch chu ni le thale khovel che dan ten entira angil hau zinga boina chok chhuak to gilgalo pathian ma an shwai chu amuboka an shwai zo chuan angil pani Gabriel le Mikael te chuan pathian nal thuthleng ma chuan an shwai ta pathian bula chuan thutti rania Enoch chu pinna tin rem pe kania athil thiam le zir chhuwa atangin Lehkhabu zathum samruk paruk lai aziaka shiatur zong zong a shiat nu chuan thilmak tak athlengta chu chu pathianin Enoch chu shila athil shil chen khatte phei chu angil te chuan an she velo shim shimani chung pathianin a shil zinga chuan khovel asiam dan te khovel top hun tu te khovel top no thil lo la le zel tur te shila chumi zo chuan khovela hun mangzo turin akir le ta te chuan Genesis bunga kan hmu danin Enoch chu a om talawa pathianin alabauta ti na ziak bok etiang khopa pathianin a mangai em Enoch-a Lehkhabu a hian dot atel lavani chuan khang van tir kau ron ta thla te kha an hming lian lam alan baka vanram thuruk magic mandan mishing te an shil te thleng khan alang vek mai sia khang te wang khan mishing du amna asang sinen bible tel arem taloem ni niang theory sang sang apiang thei mishing ngai to ana thalo zonga kwai her thei thuruk tam tak inphum ru awma wang hian kan shiat lo lo hi kan ta na thatna awm te poni thaya khang fallen angels te khan hun lo lo om tur shiat lok thei dan tele kan ngai to ana chang ringot po a thil ti theina magic chak tak kan man thei dan te thlengin mishing te khan zir tir tel vek mai sia Enoch-a Lehkhabu ja song song te khachu shevek thei to lo mai la he kan mishing taksa ve maya hian thil ti theina tam tak awma zir tir thiam mai thei kan nia mandan kan thiam lo mai chau zok ti achiang hle ome